kumsang khat zariat somsari pakhadania civil war awanga rampuman buai wanglai ani khwa aram zawa chhungko tam tak chendaran nia sipayan wa kwal renga an kalna china pianga chuan meiwa ble thisen bak nut chian nei lo chutia arama room lai chuan Cumberland Highland Kentucky a thildu omlo dang alo thleng meka sipaile politics thilvel nen chuan inzomna anei thui ve lemlo tujuma kan ngai thak tur hi chu chhungko pakhat tu ma hriat lova an chanchin thamral mai tur kumtam tak nuwa evidence hai chu ani achanga an hming thile thei to lo tur chanchin ani Borrowfield Chhungkua pakhat chuan khwal an thleng thina ma se chu ta an mikhualte tamjok te chu an kirle to mi lawani heti hun lai hian Cumberland hi alango tha a thingkung tam takin in le avelte ala hual thapa kholai taka chuan luya luang boka kongpo lungle veivut mai alania rasul chang phei chuan diak takani chin inpo in hlat tak takin aladinga chenom na berte in pan tur po in thui fe kalalangai chin ani heti hun lai hi chuan mi chunga riks la ka rin nga deuh top ani maya van nei le dam kho chwa van duai le thi ani deuh top mai ani kumsang kha zakwa somruk khan University of Kentucky researcher te chuan Borrowfield case hi abula changin an zir chiang chalea evidence them shang te churem khomin lekha kang cheto te an chhungko bible thuzia injepte thilhaute te rem khoma uluk takan zir chian hu chuan kumtam tak thuru kalo omto thon thurap thak tak chu an hai chuak theita ni mibo an chui zui mi alote chhungko pa ngai tak chena in angalang kongka in khar phena sasa na in lo ni si chanchin ania he chanchin tirap em tu chu apoi khoina ai ma hian kumza don lai thengil zui makani thei hi ani ma se khati hun lai kharam buai lai nia mitam takan thia tam takan bawa an sui zui lo khathil makani lem lawa Borrowfield Chhungkua hian tu ma thengil thei to lo tur thil nut chian neya thisen tivot vek thei kho parap thak ani han ngai to chin la ram hnuaya ha takini kala itum ram chu ni hni hnu vela chawi thleng don ti in shesia I chaw to a irila chama chuti lai tak chuan thingkara in en ting I mu a I hlim tur zia chu papakhat hian odam dapin an ina thleng turin a som chi a chatui nai takle riana tur pek chi atiama nang chuan lom takin lo poma ma se chuina chang chuan I chuak le to lo hetiang thon thu hian ati hlau che ani chuan ngai thak chhun som chi ni lo mai the ani civil war hun la ya thil thleng rap thak takania hetiang hi movie emo thon thu a chuan kan muin kan lo she photo china nga atak taka athleng ti kan la she kher lo mai the Borrowfield Chhungkua te hi fal taka an chenga civil war ma de jang to khan an committee chuan chhungko makti in an lo soi to china mi an bezen zen ngai lawa anin la shang deuh tlat china ni kongpui ana takan farm hi a oma khwalzin mi te le konga ron kal reng te tan mua ol sama ani nomna la hi khwalzin te kong zo ber munrem em mayania engting nge hetiang mun hi an nei thei tia po zo na tam taka omani pa ber Nathaniel le anupui Agnes te hi Tennessee an chwasan kha chuan nu papa ngai ve mai sum nei big em lawan nia ram acre zani ilaya zaw Kentucky an lei thei mai te hi thil makatling ve ni anin sakpo hi in satlia ni lawa chhungko lian tak chen na in ni oma zaw le lian chhong ni ilaya nia anin hnunga hian ran in lian le nge that kan nei boka thingtwa tur da kholna in that kan nei ba ka in te de uzok om zenei takin an rem kwa bok record la chang chuan chia an pek chin na po om lawa khochung bazara mamu an lam kha hle boka an Chhungkua hian an mamu an thok chuak thei vewani ma na Chhungkua lian pa ngai ve takan ni boka kumsang kha zariat somsari sensa sa an chin chha dana chuan pa ber Nathaniel hi kumsom nga pathum mi ania anupui Agnes chu kumsom li panga borvel ani thunga
fapa pathum Thomas Elias le Jonah an neya fanu pahnih Miriam le Clara an nei bok an chhungkua hian rualan pol lo hlea chian tha han soi tur tu ma an nei lova chi le thom hnolei tura an chhuah chang po in mi nan biang ti an hlau ni om tak hian an kim ki duk thin an pem tir te kha chuan reilo te chuan in khom ve thina ma se chan sia turom si lovin an re maka puipun khom na chia reng reng an in lan to ngai lo biakin minister chuan anina kalchilin anin khom to lo chan te awazota ma se anin khom lo chan chu je pan do jok thuin an lo chang an chenom nai ber te boin an chhungkua chu an hoi hom em rolin an in la sang tlata po an har tin an soi thin summan turan tla cham ngai lawa an farm po chu an enkol tha in a filfai em ringa ran tla dar te bol hlole nimte a man ngai reng lo farm zau takan neya ran in chata kan nei chungin ran enkol engma an nei ngai lawa makanti em china ma se tu man mi nu na boyan do lo wangin thil chiang jok shiat tuma ring varo loi phet angkha an lawa an che en top mai ani mi an bawnguna evidence te alo lang chuak ta mo tia an khosak dan te chuan mak ti a lo ve chawa an lo mak zia kha an she chuak thar chi ani chu an chung ko thuruk sha chu ani ma zong kha chuan an khwa a chung ko tam jok aya an hausa ka wangin za an ka ya anin la sang deuh po chu sha thiam na chin an neya an in le ram te chu an ot em china ma se an thuru ka alo lan chwa tak nu chuan ti du om lo pu chuak tu chawani to a churam nei tum chu soi lo anaya tangyal po kalngam anom to manglawani anin chu chatak le filfai takin an enkol ringa eng an chireng boka ma se danglam na riawanei chuin chuan nun na reng a kol lo hi a ang bera indanga chuan no pangte ran volte an rinak nak china thoma reng china ma se Borrowfield Chhungkua inero chu eng tiklai poina re duk reng chin are na chuan an mikhualte le an ina leng lut chin te po nuam lo ti na riau nom lo na riau a siam sak china pa ber na thaniel hian kongpuya khwal zin lo kal hun lo chang reng china konga a reng chin ni in an chenom nai ber Samuel Turner chuan a soi nge ni konga mikhwal ron kal mu mai ane ngai lawa anin chunga som lova kal tlang tira nei heklo kho chunga an kal changin poisa man na a she ema thila lei huaya summan turat la cham ngai lo ma se amit menga ngai nat lo ema amit menga chuan engemo lo ruk na riawa an khodor kai te po in Agnes Phezu kumsom don chungin voi ni chaute an muchin ni nan soya a cher ema ani po a in la sang tlata ngai nat na le han nil chak riaw na ama eng ma anei lo a chulte lawa chuan a tong ngai mi alo bok a fanu te aron shwai chwa ve po in anu bulte ta an kala an lu an kun tlata pon lami tu man bengai lo an fapa te po chu tiang thau an piana chazuka ma se tu ma an bengai lawa atira chuan mizak zum chi le in chunga tom nuam ti mi chian ngai na lem lo satlia mi chuan an ngai maya tlemin andang lam deuh ti ani maya anom dana chuan mak ti em an nei ngai shan lo bungro phura ve kwal chin pa pakhat William Hayes po inanin hi thakhata voi engemaw za apal tlang china an farm vel chu arwakin are huai china thomshiat tur ngai lo mi farm dangero ran vul thom arinia ania china an re diak big mai chu makati chin hle an le kha thon tur po voi tam taka ken sak china Tennessee mo Arkansas changa an dona ni tlang puya lekha ken sak chang poin an inavada ngai lavin pa ber na thaniel chuan konga poisa keng sai na lo chang china an ina kala phal ngai lo William chuan makti deuh chin ma se an chung ko danglam na chu asia a zo na anga shan lo mi tlo po an du lo ve satlia angai mai chin helai ash river konga mi bo ming an sin sia thei ma saber chu kumsang khazaria somsari borvel khani in an chuta
Abo masabernia an siya chu Lexington lammi sumdong Jonathan Marcerani. Jonathan hian Nashville lama an chungte tlo tumin an chungko chen na in a chhuasana mu ani hnung ber chu Borrowfield Chhungkua chen na in paltlang tukong a zo lai ani. Ni tam taka liam hnu po alo lakir lo awangin anu pui chuan a bo thu chu a reporta ma se soi to angin rambuai lai nganga nia sipai te ram hnoi lama tlan sia le rugru ti vel te antama chuwang chuan suam ato kanga ram hnoia avan duai palani an ring maya ma se a hnu fea Borrowfield Chhungkua chen na in an ti chiat lain marsara bungrua te hi hai chu ani. Akar le loka chhungko pakhat Tennessee atanga marlama zintum te chu chinshia zui tur om lavin an baule maka Samuel le Lydia te nu pa le an fanu kumkwa upa le an fapa kumruk mi te an nia an ni hian an farm le an ni zongzong han chan nuwa Louisville lama an chung te bel turin an kala ma se an chung te nen hi an thleng talawani. Khomi te chuan Red Ash River kong an zo lai hi an hmua Borrowfield Chhungkua chen na in paltlang tukong thau kha. Huna liam fe nuwa Borrowfield Chhungkua chen na in vel an hai lain no pang thom hno hai chu ania. Lydia laizon nu hian Lydia fa te thom hno ani ti a fin fi ani. Sole soi hnu in daw lai ani awangin mi bote ngai ven man em an ni lova an ngai nei deuh top hun lai ania tu man mi bo chung changa zo na an nei chun zom vak ngai lo. Tennessee kianga thingtlang kho pakhata zirtir tu om chin nula pakhat kumsom pakomi lek ema Carol chu a omna khwa in daw awanga a chiat vek awangin a posa sonanga ya kumsang kha zariat somsari pakha July thla a apa lekha athona chuan kar kha chunga an in lama aron ho man tur thu asoya anu le pa chuan ngak hlel takin an lo thira ma se ron kir tikni reng anei theilo a chungte mang ang chuan a chanchin an ngai ven renga ma se a chanchin sha zui tur po a ommi alawani ti chuan kum enge mozaliam hnuwa a thingai nat em mai chu Borrowfield Chhungkua in hnuaya bungroda channa thingrem pakhata hai chu ani. Borrowfield Chhungkua zir chiang tu te hian an zir thuk tula evidence an hmu chu atang ringot po in khwalzin mi sompali bauna a mo phurtu an ni ti an she theya an hmu chua lo po anom nual mai theya ni. Ahun lai khan heng mi bo te hi chui zui na omlem lova vanduai ve pal anga ngai vek an nia an bauna hmuna chang te hian ngai bel na chang po an she lem lo. An mikhualte te an chin chian na niom tak lekha bului to tak hai chu ani boka chuta chuan kum khat le chen ve chung vel lekin mi somli an chin chia mana ma se he mi te hi an kutwar tu vek an ni em tia sha theilawa a chan chu tu ma an minga chin chia an nei lawa an landan mangin an chin chia veka mipa kumsomli borvel kezi somsari bor ti angreng te an chin chia dan ania an victim te hi mishing ang poin an en lawa bungroda khol thei ang chawin an ngai po anima na an chhungkua hian anin hnam hno ivek ani an ring boka a chan chu in pakhata cheng cheu pahni khatin tu ma shet lavin anin chunga voi tam tak poya khoi theri nomlo tin mikhualan chin chiana lekha buwa hian handwriting atangin mi pakhat chawina chin chia ngai lo tia sha theya mishang shangin an ziak ve ani tin Borrowfield chen na ina lu zong hi an bo hlen bik lava mi pakhat dam kho chuak omin chupa testimony chu sipai ho file a en le theina lawla om lawa a ming chu Jacob Renshaw ni in bungro thleng kwal thina nia kumsang kha zariat somchari pakhat ni puitop lam khan ama in Cumberland Highland lama azena ni atla khwai na thimhnan don ti lai vel takin thingkara me en teng hi amua papakhat hian thinga lo eka Nathaniel chon lo muin alo awa zanthima chuan chu kong chu a him lo thu te suam mangan tam thu te shilin an ina chu e tu le riak tur chuan a soma Renshaw chuan lom takin alo pom ve maya thilpa ngai lawa ompoina shelo
meilum te a han aya chatui hnai takan chhop saka ma se ngai thatlo na deuh hlek anei an fanu no pangber Clara chuan choya siam saka ma se midang chuan an ei ve mi alo an fanu upazok chuan anu a bel chut renga nuai lama en renga chongpo a chong lo shim shimani anu apron chu avuan renga aril ruti boy tu soi chua ngam lo anei hi a ang nuber Agnes po chu chaukalam thimchina a thutlata a mai chu adang ema a cher hlebok rensho zo na chu anfa papakhat chak mel zet chu a shiat phak lavin a chungte bula chuan a phun sup reng boka Nathaniel chuan a jingkong chanchin te chu azota aron kalna te a thlenna turten akal don tian sha emti mai te a jingkong chu engtia thui nge ani don ni engzat nge a thang don ti vel te chu azota rensho chuan ama azin ani thule thang chen turvel engma ra man lok na anei lo thuina changa chutia hun bi thlia anei lo ti a shiat chuan Nathaniel chu a mel adang lamta a pazaidam tak mil kha abaw ngal vek ni in rensho chuan a soi rensho chu angaya chat chia lo wangin chu a ei zungzunga a ei zo chuan pona a sakor anga even lok tur thu soina chuaka chuta chuan zoi taka an tong chu sha in papakhat chuan chemkom kha valara u atiri a sha a chuta pakhatin kan mei to na in po a man thei sa ti na soi ri le a an tong zoi em na a she phathau aril ru a hlau na a om tlat to awangin thin phu zoi chungin thimzinga chuan a tlan chhia a abung ruale asa korte po atlan san vek top ringota anun na der thonga da ai chuan tlan chhia san mai chu a thazo kin a shia ani ke hlirin ni lai ram hnoya chuan a vak vaya ti chuan a topa Union Petrol ho chu a hmuwa a thil ton le arin hlel thu vel chu a reporta ma se boina tur dang an nga ema wangin a thil report chu an zia sak ringota an bo zui talo kumtam tak nuwa Borrowfield Chhungkua thuruk hai chuani nuwa a report hi an ngai ven thar le chawa Borrowfield Chhungkua hi chongtlem le mel danglam ngai lo an ni satlia lova a chul huna an sa se tur te ma chuan ngai nat om takin an lo om thiam ve thauti rensho report a chang hian an shet heya tin an kutabo ta te po engtin nge anin chunga an thlem lu ti thlengin an shiat thei pha ani kumsangkha zariat somsari pakha December tha a Union Cavalry Petrol ho chu vur thli atle thuta wangin an tal buaya tomhul na turan zong ta a chulai chu Red Ash Road an zo lai takania ti chuan Borrowfield Chhungkua in chu an chuang chuak hlola chu in chu are chapa lua tu anum to lo ma se an mei chem na chu alalum de vata an thlen ma dar ka rei lo te a khan a lua tu te chuan an chwa san chia ni om takani atira chuan sipai te chuan vur thli atle chunga anin ti lum na tur le anin no por na tur te a om ta kin ti thuwa in chung chu an dapa chuta chuan an thil zon lo zok chu an hai chuak ta a an bei sei lo top thilani an chekina chuan thingrem an hmuwa a chunga chuan kor size shang no pangkora changa puitling kor mi pale mei che thom no chu fel fai taka in thlep hian a lo om chewa a chen chu lekha anizat inziana hian a lo in chin chi a sana zungbun tarmit but te po an hmunwala uluk taka da thatan nia a in chin chi a thlap bok atira chuan mire thei tak firm ani lo chiang mai ti chu an ril ru omani ma se anuwa chuan mi hausa tak firm kalsan ni lovin mi nun na la a an thil nei te lak sak thin thil kalsan ani ti an she chhuak har lo an mu bel zela chong chhuana chang sha reng anom lo an sarep na ina chuan thil dang an mu bel zela sa eng sa nge ti an sha thei mai lo in rep chu an munwala barel chu alo in tlar chapa achunga chuan eng tuya moni rim che em mai hi alo om chewa pa ho po chu an uak tor nge chu mai cholani lo anin hnoya chuan mishing ru thinghon angdewa tam tak lo in rem thap mai chu an mule a chen chu an thling an lak chhuana ni om takin alo in phela an rep na ni om takin a ung deuh khak hlombok
chem komte siam shei chi sang chu banga hian alo in khai thwa boka sasat tu chen na in ni om takani an man ro te chu asiam maya man theya peisa thlapin anda areng ti achiang ma an rap hlum hle ni chui zui le en fi manan mai don lo wangin evidence an la khom the ang chu la in chu an hala mu tur om to lo evidence le document chu da chatho ma se indaw na chuan a hlia khu ne lutuka nga event zuya hlo lo ringa document te po chu document dang in a del thwa zela chiang taka han chui chian tur om to lo ma se atong tu te nan thil ton chu an thei ngil thei lova a shan pa report om thlap kher lo ma se tong tu te ka achangin chiang taka sha thei ania chu chuan he case a hian na satakin apui ani anin chunga an thil mu ngai to chuan indaw na twal po la than om zok takani chataka khwal thleng turanga lem changin arong thei ang berin twal an lo that chara tu ma share lovin an thup char theya sipai pa ve tak indaw na twala chetla chang twal lo that ve no to te me opoin an thil mu kha rap thla kan ti ve tak zetani an man ruwa khan sathem te po lo la kaya an han en chianga mishing sa ani ti achiang mai sia barel chunga an thil mu te awang khan ni tam tak cho anei theilo pha nge ni ru intan na lai te chu han phuai luai lai reng hi om lova mithiam takin man ro siam tak mangin atan ti asia te mema ati chang hle ti asia thei in chung reng te chu poi khoina tur liawa an sak thiam taka an design hi anga pon lam mi te rin hlel kai mi alawa in chunga an puitlin char thei te kha thil mak ve takani thomno le tlereu neu te atam ma sipai pakhat phei chuan mithi te bazara ang ti thu asoi nge antan chuan indaw na twal po arab thak to te reng nen mishing che na in chunga chu tiang thil an han mu chu rap thak an ti in puitling meu po an mul thi ding wai theya sipai mani se nu chui tu an ni lova poi khoina a thleng ti shesa a khalai munakal kha an ni bok lova tom hul na le e tur zong thil mu atan chuan du om lo ve takani evidence changkai tur tlema zong an lak nuwa ding renga tan chuan rap thla kan ti ema wangin Borrowfield Chhungkua chen na in hlui chu an hal ta topa me vap mai ani hnu point arab na la bo chuang lo an Chhungkua la chu an tlam bo daya an kalna chin shia ta ni lawa an chan chin engma sha zui tur om heklo an din mun ader thong wange petrol an local don ti an sha lok wanga kalbo ti po an shelawa an sakor an mutbu le an mamo zwal pui tur chau kengin an kalbo dayani zui tu tur tu man lawa rap thak ti hlom viau ma se nu chuina po tak lavin case chu kharania awa mu chuak tu te po kha mission dang neuwa wangin an buai ma thengil hlen lo ma se an she zui ring to lo evidence te po a hmuar chezawa thuruk rei tak lo in phum ru to an hai chwa chu phum bawa ni zui le tamaya tu ruang ma mu chwa ni lawa poi khoina thula a manan lawa raurel na dik swal chwa ani lem lo bok mekhu ang mai in chu khe chu atham ral zui ta ni kumsang kha zaria somsari pani khan arkansas marlama changin thuleng wa ka oma chungko pakhat chuan holland ti ming mangin raman leya an soidanin an pa ber chu pasang lam muimul buk chup mai ngainat lo dewania ramana po chuan poisa tam taka pe a chung tam lo tak mi biak na po cha ngai lem lo ani thu an soya an chung chuan midang hlat taka in an sa a tu ma an tlo po lawa an in ben bela changa rei lo te a an chen na in bul kong pal tlang tu te chu an bo zeu renga lo nei tu pakhat chuan ami chhor po he mi te Chhungkua chen na in lama hian atira aron le to lo ni na soya nu pakhat le afanu no pangte po an chung te tlo tura kaltumin he mi te Chhungkua chen na in lam hi an zo a chin shiat lovin an bo zui nia soi te po oma afin fiana engma lem lawa han chui zui po a hlo chuang lem lawani
kumsang khazariat somsari pathuma Texas lama hetiang deuh thau hi thu thang neu newa vele a Sibrin River bula chhungkua mak tak ron cheng tharan oma an mei to na in chu makdanglam tak hian lian deuhin an sa a anin hnuai chekin po thuk deuh hian an laya chumi te in lama khwalzin kal chu chin hriat lovin an bau zeu thini in sheriff pakhat chuan report a ziaka ti chuan chui chian an han tuma ma se chumi te chung chu an local bo man daya tu ma in anin chung chu an chui chiangam lova thu chiang lovin hei po hi atham ral zui vele mayani a hnu loka Louisiana lama hetiang hi soineu newa le a thil thlendan po adang lam chuang lo ma se angai ang bokin engma thu chiang hria tur le chuang lova kumtam takaliama Borrowfield Chhungkua case in nga event aron hlo tharle meu chuan an chena hmun hlui po mishing siam chop luya achang to a researcher walin an thei ang hai chwa tumin beviao ma se kumaliam tam to ba ka adang lam hne to ema wangin hai chwa tur engma a to lo ti chuan Borrowfield Chhungkua te chu an poi khoina rap thak taka mok phurna por lalo le shelna po ma chhon lovin an zalen hlenta ani ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota minlo ngai thak sak le awangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia